กุมสังนิเลสมปักกุกทบาร์นิสมนิปัสริคานียาวันโบรวกเที่ยงกุกไม่หน่วยจวน U.S. Special Operations Helicopter ปารีสเจ็ตไม่จูฮารอนทอกฟูมายาขัวเที่ยงอินอาเรรุยไม่เสียชุดยังการะเฮลิคอปเตอร์ปารีสเจ็ตไม่ฮารอนทอกทอมจูฮานัตักเจ็ตอันนี้จุงเฮลิคอปเตอร์เตจวนจักเจ็ตไม่อินวันโบรวกจวนเบริสาขัวจูฮันปันเมกาจุงเฮลิคอปเตอร์ปารีสเตจวนDelta Force เดลเรนเจอร์สอินโดจุงจังะมีบิกเลเรมเชบิกเตจูฮะพูดทรัพย์ไม่ Delta Force เตจู U.S. สิไปทรัพย์เตฮันนียมาเสีย U.S. สิไปทรัพย์มานิเซลาโลชำเที่ยงโลฮันนีบิกโลกุมซาจกุสมเรียตาคาน Operation Eagle Claw ชวนเตรานาอิรานินอเมริกันมีอาเซนเบเตชันชุกตุรติรันนียมาเสียนโลชำเวตโตเนตินกุมซาจกุสมกัวปัดทุมาคานโมกดิสุอินโดนาอันโลเชวิโอโตไม่บอกเฮมิตรุมฮิอันโซมาลียมิสุวลฮาวตุปาโมฮัมเหม็ดฟาราไอดิจูมันตุรติรอันเนียมาเซอันจวนนะเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอกปนิจูอัตลาเมลมาลามินเลวกับไลน์อเมริกันสิไปสมปารีสเจ็ดไม่จูเฮมิสันฮิอันบาวรัลเฮงเฮมิสันเบชันฮิอันมูวีมิงทั้งตักไม่แบล็กฮอกดาวน์ติจูอันเซียนชวกเฮงเฮมิตรุมฮิจวนอเมริกันสิไปทราเตโปอันมัวลพาวตักเจตันเนตุนทรุมปอเฮียนมิสันฮาวตักเจติตูรติรชูอันเนียไอซิสฮาวตุปาอบูบักรอัลบักดาดีจูวามานาวัติลุมตูรติรอันเนเฮติหุนไลเฮียนอันมิมันตุมอบูบักรอัลบักดาดีจูโคเวลาเทโรริสลุมันตัมเบอร์ฮันเนียอามันเทตูจวน US ดอลลาร์มักตะด้วยสมนิปังอาเจตอัลโลเทโดนันเนอายินช่วงจวนบักดาดีจูอันุปุยเลอฟาเตเนนจวนอันมุฮิลเมกะมาเซจันอินฮิจูจันขัวจวนขมวงอินอันมุฮาวระวังเรลเอาเตะจวนเฮลิคอปเตอร์ตรังอากาศชัวทรินมิสเซลจิคัดเฮลไฟร์มิสเซลเตบากะมินิกันสิไลเตจูอารอนริตาจดมายาอบูบักรอัลบักดาดีอินโคตรลังลำเลชิมชักลมาเวงตูเตเวนบุกเตจูอารอนกับอัลตาจวยไม่เนจุงพวกไทยริงตักไม่เตจวนอบูบักรอัลบักดาดีเลอนุปิฟานาวเตจูอันติฮาร์จียงเลยมายาอันตันจวนหันตันช่วงไงนะฮาวมตะโลรัมซาอังไม่ยินตันเชียนตูร์เบอร์ปอร์เชลวินอเคกรวยคุยละมังเอกลตูร์ติเชลวะไอ้ฮัมบุยไลน์อนุปิฟานาวเตเนนมันนันนิตาเนอบูบักรอัลบักดาดีมันตูร์ฮิอัน CIA เตจวน US ดอลลาร์มักตะด้วยจัจวงเจ็ดไม่หันเสียงจูบากะกุมงาเจ็ดไม่หันเราช่วยตัวเนี่ยจานินาเจ็ดจวนจูทารางจูโคเวลเทรนอบูตัวงะมิตินตันเรามันนี่ตัวไงระวังรวงเรามิเต็นรวงอันเราตัลลันิจวนจูเอโรจงกันสวยเทระวังไอซิสฮาวตุปาฮีอบูบักรอัลบักดาดีที่อาเชียลาร์นิมาเซลาอลายอามิงตักจูอิบราฮิมอาวดอิบราฮิมอัลบัดรีที่โมอิบราฮิมอัลบัดรีที่โมสักอันเนียมาเซฮันูเลปาเตนาอามิงอันสักจูอบูบักรอัลบักดาดีที่อาเชียลาร์อันนี้ตาโจกันเนกุมสังจกุสมสารีประคัดคานอิรักาทิ้งลังโคประคัดสมาราจูนาลาเปียงะสักคงไงนัตักไม่ชุงกัวฮันเนบักดาตาอิสลามิกยูนิเวอร์ซิตี้จวนเลขาเจรินอิสลามิกจิรนัดจูอัชุนซอมาสารีอโลบากะอิสลามสักจุงจางอาเชียตูร์ปอยโมตัมตักจูฮาจิรนัสเลเนอิสลามสักจุงจางจูอาจิรนัสมาวางอินด็อกเตอร์ดิกรีอัลโลชัวฮิยละอามาเรจิยังตูเตนะอันสวยดานจวนอัลบักดาดีจูวันตลังปุยปุนนาจิงาตัมชีนิโลวินมานียเมลนวมติจีอันนี้สมาราอิสลามสักมุนปุยมอสเตตักเตียจวนทัวสวยเวทรีนั่นเองจุดยังจวนขบุยเลียนานิตัมตักจิกหน่วยนาหุ่นมันจูนัวมาติงไงลวะมาเซกุมสังนิสปัทุมา US อินอิรักอารุนขันทิลเทนดานจูฮัลโลดังลำโจตาอัลบักดาดีนุนดานพุงโปอดังลำโจตาเนสักขบุยเทียมเตนุนจุยานุนเนมตะกะหันนุนเวลจูอาเทียมตลอวะจูวังจวน US สิไปฮาวจูเบย์อาริลรูเวตาอเมริกันสิไปเบย์ตูเตเฮลโพลฮาวจูฮาซอมเวตาเนที่จวนกุมสังนี่เลปาลียาคานฟาลูซาเอริยา US สิไปที่จวนอัลบักดาดีจูฮันมานะที่จวนแคมบักกาจวนอันเชงเบตตาเนจุลัยแคมบักกาจู US สินอันมีมันเตอันเชนเบทรินนักมุนนันนียา
Iraq ramri mai ni in July mun atang chuan Kuwait po chu a hlavak lem lo heti hun lai hian kempaka chuan zeltang sing ni chuang zet mai han oma chu mi te chu Islam sa khozui tu pui thu tak tak te le mi fir fiak tak tak te chu han nia atlang pui thu in Islamist fighters te han itlang pui veka Chubaka Saddam Hussein a sipai officer lo ni to thin te po chu han ni nok mai kan soi fo thina kan soi non leang Islam sa khozui tu Muslim ho hi dan tlang puin Indo lam nuam ti chi ani deuh tlang pui zela July mun camp baka anda khom ho po chu Indo nuam ti tak tak hliran ni chuta chuan al Baghdadi a chuan US huat na chu atu na sale zuala atan pui te chu asar mon khum chiam mai train ti chuan chu zela tang chuan Islamic State din chu haril rukta mitam tak chu a min ta bokani zela tanga han chuan nu thlaimozat nuwa chuan al Baghdadi chuan Iraka Al-Qaeda pol chu hazom ta Al-Qaeda chu Osama bin Laden an ahmu chuan ni in heti hun lai hi chuan Osama bin Laden chu ha boral to a Osama bin Laden chu kumsang ni le som pakhat me ni naya Abbottabad Pakistan a US paiten an kap lumani kha tuna chuan Al-Qaeda chu Abu Musab al-Zarqawi chuan a ho to a arin ema wang le Islam tana tranem angai ema wangin reilo te a al-Baghdadi chu an pola chuan a kai sang ta zot zot mai ne helpol zinga chuan in lung rual na hatlen na se mema nakina chuan helpol pakhat Islamic State of Iraq ti siam du na chu an thin lunga atu sakta Saddam Hussein a sipai officer then khat chuan atum dan chu lo tui pui bokin nakina chuan sipai pol lian zet mai din an du chhota ne ti chuan an pol chu helpol satli lo tak ni turin Saddam a sipai officer rul te chuan an tran pui chhota boka Anni ho chu a mapua ram khat sipai officer lo ni ve to trin ania Indo dan le rathum chelek dan chu han thiam em bok hetia in hotbook nuwa hian Syrian civil war chu kumsa ni le som pakhat khan aron chuak zui le ta ngala chu hun rem chang chu a chu zui ngal chat mai mitam tak aril ruput mang ang pumi te chu a min chhota zela ti chuan ISIS chu din na tum chhota ne ISIS full form chu Islamic State of Iraq and Syria ti na hani maya chuti rolin ISIL ti poa riat lar han lo ni to thina ISIL ti full form chu Islamic State of Iraq and the Levant ti na hani mai chu pol chu reilo te a chuan din chawin anni chu anun ron en mawanga riat lar hani thuya andu dan kal zonga khosa te chu dim na reng an nei lo mitam tak an thata an that live video chu anti dar trin boka hetianga annun ron na han the darawang hian mitam tak chuan ISIS chu an hlauta em mai ne kumsang ni le som pali jun thla chuan Mosula khopui lai taka chuan al-Baghdadi chu wantlang mu thei turin avoi khatna tan aronin lanta ani na dik taka chuan ISIS ti hi kumsang zugo som kuwa pakua bor vela tanga lo ir chuak tran to kha hania mase polpa ngai ang taka andin chho hun chu kumsang ni le som pathum bor vel kha hani vele khata ron indin ngal mai lovin zoimuang in an ngai danang pumi te chu anin hor khoma zoimuang in ISIS chu haron piang chhota hani ber mai kumsang ni le som palia chuan al-Baghdadi chuan ni pui mu thein thu aron soita korful dum hi haron ha al-Nuri mos pulpita chuan aron ding chuak chuta chuan Caliph Ibrahim anga aroin puang ta ne Caliph ti emo Khalifa emo ti omzia chu zol nei Mohammeda thachang dol tu ti na hani deuh beranga sa khuana le ram in rel bol na Muslim ho zong ai o tu emo an lal beremoti na hani berang chutia Caliph Ibrahim mahtia in puan ta ka chuan a omzia bera chuan khovel pumpuya Muslim ho zong ho tu berani ti na hani bera mase ani in puan na ringot chu Muslim tam tak te ngai dan ani bau lo mai Muslim tam zok te chuan al-Baghdadi chu an ho tu pa bera chuan an pom chuang lem lova mase a pom tok chu anom ve thawani chu wang chuan Muslim khovel chu al-Baghdadi chuan aron soi nging na sa hle maya ti chuan helpol ram chu Iraka chuan an din ta hani Syria Raqqa khuatranga Iraka Mosul in kara chuan Muslim lalram chu han din ta mi amaya
an la ram chu hazau tham boka ram pakhat niom renga moi po ani chulai hmuna chuan an ma ni du danin dan le hraite han siama sipai polan dina tin chia an khon boka chu baka mun tina an ma ni do dal tu te chu wantlang mu lai nge main an ti hlum ta mi mai trina an du dan kal tu te chu an ti hluma an ti hlum lai video chu han the dar zuya chu chuan mitam tak thin lunga rap na hatlen ta ne al baghdadian ISIS sa han kai hroi ta ka chuan Middle East le khovel pum puya muan na han thlen ta reng lo maya ISIS tho tan chuan mi pakhat han ti hlum telek lek chu thowok lumang lek ani kumsang ni le som palia chuan Iraka Sinjar area Yazidis ho chu han that vak maya mi sang engoma zat hemi trum hian an ti hlumani tin tan ina han mi tang te po chu han ti hlum boka chu tianga an ti hlum lai chu video in an la kan ti to kha online in an the dar zui box sia chu chuan ISIS ho borok chu ati so sang hle Yazidis me chia ho chu sala an hruaya nau pang te po chu ral thum keng turati lui an ne Iraq borvela in hot book ringot chu han la du tok talo chewa Paris te Brazil te le Istanbul te muntam taka khopuitam taka ISIS chuan bom han te puak zuya mi sang tam tak nun na han la a civilian mi makta doi tam fe mai chu an in le lo an tlan chiat san tirani Osama bin Laden a han da trafel chawa mizo thufing ang maya sahuai chu sahuai vekina aron thlak tak sia chuan Washington National Security Leadership po anghong boi tanai maya White House lamba ka American Defense Department te an intelligence agency te chuan al-Baghdadi chu tilhum dan turan ngai tu alo ngai ta anung chunga han manani vai zongin mi puitam tak chuan pasal thrangin an choi moyanga ama chan chuak turin emo ama tilar turin theito pan chuanga yang chuwang chuan helna chu aso san zual zel lo nan al-Baghdadi ati lum chu America chuan atum tabur maya ti chuan American en thatu CIA ti chu al-Baghdadi man tum chuan mong vomba ang main an pheta sok mai ne ma se kan soita kan khan man chu an tum nge ya ma se anung chunga kol le ro chu han tum lo kuang chuwa ngai an thun tu rani ti chu kum sang ni le som paruk December tha chuan US State Department chuan alumana tan US dollar makta doi som ni panga zet mai han phal rai ta chutiang anga tam luman nei chu Osama bin Laden a deuh chau kha hani mai ome US dollar makta doi som ni panga aya tam luman nei hi khovela hian an lo ngai lova a om chun mi pathum te hi US hian atilhum vek hial nge a Osama bin Laden chu kumsang ni le som pakhat khan tilhumin Abu Bakar al-Baghdadi chu kumsang ni som pakua atilhuma Ayman al-Zawahiri chu dollar makta doi som ni panga zet mai luman nei ve chungin kumsang ni som ni pani khan US chuan alo tilhum vele bokane kumeng mozat chu Abu Bakar al-Baghdadi chu habi ruve charchara US wisat hiam CIA ho me point anhuan chui fu hlei theilowa zana chau aron lang trina atlang pui thuin chuna chuan ain lar ngai lo CIA ho me tan po thranga ni ringot maya anhu chu an chui fu hlei thei me lo ane ladam chuni sela chuan saden atele Isabel kitte anhu han chui tir sela an chui chuang ni mai tur ma se CIA ho me tan po anhu chui hlei thei ani tlat lo Abu Bakar al-Baghdadi chu mishing ni vesi in mutur om lo nge ni anga thrang mai alo ni jok niang CIA ho chuan anhu an chui fu hlei thei lo ani ma se kum sang ni le som pakua kum lai hola chuan man son chota dewa vane thla takin Iraqi intelligence te chuan al nuphalpa Muhammad Ali Sajed al-Jubai chu han man ta hlau maya ani hi Abu Bakar al-Baghdadi chuan aring trina anin po na po athavio mayane Baghdad khodai fema document lemne na man nania Muhammad Ali hian kumsang ni le som panga khan ISIS chu halo zom ve toa thalera Abu Bakar al-Baghdadi hun rei tak a om theina tan ani hian atran pui thrina ne ma se atira chuan anu phalpa chungchang chu engma asoidu chuang lowa
หุ่นไรเฟ้ไหม US สิไปเตจวนอันกอลตา CIA เตจวนนิโอโมซัดจูฮันโดปะนักกีฬาจวนอบูบักรอัลบักดาดีจุงจางจูอาศัยช่วงจันตาเนอาศัยดันจวนอัลบักดาดีจูตาร์กิสรัมริยาอิดลิบมุนาอาอมนีนนัสอย CIA หูจวนอาทุสอยจูฮันโอยตาวิโอไม่อาชันจูอิดลิบจูไอซิสหูทุนหน่วยอมมันนิลวะอันเมลมาหูมุนปุยฮันิทุงจุไลมุนจู US หูจวนอันริงเลลวินอารินอมาอันเมลมาเตกิยังอบูบักรอัลบักดาดีจูหิมตักินนักขสาตีนะฮันิเทยมายังเอ็มมานิเมลมาเตซิงาบิรุกจูมิตัมตักรินโลดานตูรานิโดนะอบูบักรอัลบักดาดีจูอาฟิงเทียมเลมัยจุดรังจวนอิรักสิไปเตเล US สิไปเตเลอันตันรัวปุยเตจวนอบูบักรอัลบักดาดีจุงจางจูอันช่วยจุยตาเซละที่จวนกุมสักนิเลสอมปักกัวเซปเทมเบอร์ทลายโฮละจวนสมักลาร์ปักฮัดอบูมูฮัมเหม็ดอัลฮาลาบีอันนิกเนมตัน The Border สมักลาร์ฮันตีไม่จูฮันมันฟุตะเล่าไม่จูปัจจุฮุรัสอาลินhowตุปะเบรานียาอบูบักรอัลบักดาดีเตเมลมาเฮลโพลฮันนี่จูโพลฮุรัสอาลินจูเฮลโพลเวทาวนีอินอบูบักรอัลบักดาดีเตเมลมาฮันนี่ทุงะมาเสเหปะเฮียนเฮลโพลhowนุปุยฟันเอาเตอันบุงรัวเตเลอันบุงรปุยโมเตจูรัมเรียจวนอาทิยร์กายทรีนะตาร์กีรัมรีบอร์เวลาจวนอาเจตลัดนัสวิวไม่ทรีนะนี่อัลบักดาดีอโปจวนอันนี้ฮีอามังตรงกายตาเอาน้ำหุ่นอันหมุดชัวเทโลนัตูรินอิดลิมพุนะจวนอนุปุยฟันเอาเตจูอาช่วยลุตีระอัลฮาลาบีอโปจวนเบริสาอาอินมุนะจวนอบูบักรอัลบักดาดีจูเอาตีรจุยตาบกันนี่กุมสักนิเลสอมปักกัวเซปเทมเบอร์เลออกโตเบอร์ทลาจวน CIA เตจวนนัสตักินจุไลมุนจูฮันซิรจียงะดาร์คาร์ไซโอโมซัดจูอบูบักรอัลบักดาดีมันตูรินหุนนันมังเลเตเตียจุไลบอร์เวลาจวนเฮลโพลันตัมเอเมมา CIA เตตันโปเจ็ดไม่ฮาร์สวิวไม่อิดลิบมาร์ลามาจวนทิลมักตักไม่ฮันหุชวกตาอิดลิบ province มาร์ลามาจวน supply กงรินเฮลอมตักไม่จูฮันหุชวกะตาร์กีรัมรีตรังกิโลเมตรงาบอร์เวลาจวนทิ้งตลังขบขัดบิซีฮันติจูฮาโอมาจูทิ้งตลังขัวจูทิ้งตลังขดเจงเกอร์เวตักไม่ฮันยาจูขัวจวนทรักอาลูดฟัวโจเลตูร์บากะดัมโดยเตเปโตรเลดีซิลตจูฮาพูร์ลูดฟัวไม่จูขัวจูทิ้งตลังขัวมานิเซลามาโมจูฮันงาเรียวไม่จูจวน CIA เตมักตีอัลโลเนจุงมอเตอร์ซิงาฮิอันได้มอเตอร์ซิงรอนเวงุดเจ็ดไม่จู CIA เตจวนอันชินชีอารานะอากัลกงไงอะไว้ตามตักอารอนกัลโนนะจูมอเตอร์จูอันช่วยงุนโปเลอันรินเลน่าจวลอินปะขตาฮิอันอดิงเจ็ดทรีนะจูอินจวนหุงนับังเมตาลีบอร์เวลาสางอันเนียอันอินจุงจูตังการัวเสียมอันเฮงเฮกาปฏิรัสเสียมเกตอันเนียจูไม่บากะเวงตูหันลมทับไม่เละงาลจูอินฟ้าตักไม่นีอินเทนอมตูมาอันในลวะอาบุลเวลจูโอลิฟมุนปุยฮันนี่เดียวไม่จูอินอาจวนการเรนนาลูดลวะอินเทอร์เน็ตคอนเนคตูร์ปอินเองอันเทน่ามาจูอินอาจวนอมโลจูฟังจวน CIA เตจวนอันริงเลลทรันตาอุลุกตะกินจูฮันบิทัตานีออกโตเบอร์นิสอมปาลีตรังานิสอมนิปนิกุมสักนิเลสอมปะโคอินการะจวนสัตย์ไลท์มังอินจูฮันซิรจียงะอินชูงะจวนนิตัมตักอันเชงนิเตปัวตาร์ลันอันนิตากวังอิน CIA เตจวนรินเฮลนาฮันในเลียนเลจูลตาอินชูงะจวนนาวปังฮันอินฟิอัมนัสเลียจูบากะวิลเลียนเจ็ดไม่จูฮันอมบกอินเลเชเวลาจวนสิไลเกงเวงตูปังอาตรังาปัทุมินคาร์บอร์เวลจูฮันเวย์เริงบกะมาเซจูอินจวนอินเทอร์เน็ตคอนเนคชั่นอันเอลกันติโตค่ะเซลโฟนสิกนัลโปจูอินตรังจวนอัดชวกโลวะเรดิโอสิกนัลโปอัดชวกเฮกโลเฮลโพลโฮตูเตตันจวนเบรูนัตูทัตักซงฮันเอไอเอ็นเฟียตูริน CIA เตจวนเอ็นทางนาตานาอันมันทรินโดรนเตจูอันโถชัวตีระอินฟราเรดกาเมราตรังอาอลันดานจวนจูอินาจวนปะปักขัดเก็บไว้ชุนข้อเองชวกเวงไงโลจานาเจ้ารอนชวกทรินจูฮันมุตาเนอเปลี่ยนมังเตอสานซงเตเลอ
akal vel dan atang chuan al-Baghdadi ani ngein an ring ta satellite thalak te baka infrared data atanga an hmu danin chuina chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu haom ni ngein an hretane atopa chuan chu in beitur chuan US sipai te chu hanin pu cha tranta kumsa ni le som paku October ni som ni panga chuan CIA te chuan an intelligence report te chu White House a chuan an theluta kan soita kangin Abu Bakar al-Baghdadi chu camp bakalama United States sipai te chuan an lo hreng to ni kan ti to kha hetianga an hren lai hian an DNA te chu lak sak thap an nia chuwang chuan a personal data chu US sipai te chuan an lo vong khiau mai si ama nge ani ti hriat theina turin a hmaa an miroi Kurdish en thatu pa chuan ake korte chu halo walak chu saka aruk theyang bera ake korte han lak mang chuan chu ina chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu aum nge ti an finfia theita atopa chuan Pentagon chuan official takin kan muta an ti theita Washington huna October ni somni paruk tlailam dar nga borvel chuti laya Syria rama October ni somni pasari jinglam ni boxia chuan US President Donald Trump chuan operation nei tur chuan anauti chu thuwa peta an court ne matan po chuan operation Kayla Mueller hantine chu operation mingatana Kayla Mueller ti an man na chan chu Kayla Jean Mueller chu American mi ania ISIS hoin kumsang ni le som pathuma khan Aleppo atrangin an kidnapa kumsang ni le som panga khan an lo ti hlum to ne chuwang chuan a phubalak na tan operation mingatan chuan operation Kayla Mueller hantita darka reilo te nuwa chuan Delta Force mieng mozat baka Rangers ho chu Abu Bakar al-Baghdadi om nalam pantur chuan an chukta anni ho hian Iraka al-Assad mun chu thlo chu sanin Syria ramria chuan an thlok ta wang mai heti lai hian MH60 Black Hawk le MH47 Chinook helicopter te chu an mang tangkai view maya ti chuan kan leya misual torot ber mai le luman nei tam ber ti rum tur chuan anni ho chu han thok chuk ta ne an mun pui tanga an thlo chu hun hi Syrian huna chuan zandar som pani le chan ve bor velania thona an chuan vele chuan an bung ruate hanen fela an ral thuam te chu uluk takin an enpia atu mai po chu han ngoi choi veka trong tamdu ana hun nani lo an zawai mai chuan chance voi khat chau an nei don ani ti an hria tuna an man lo ani chuan Abu Bakar al-Baghdadi man le chu a har tral tawang kumsom don ama zon nan hun an lo mang to US dollar makta duai za zet mai han lo seng ral to bok chutiang mirap thlak le mi poimo lutuk man chu anti tura atlak tak sia chuan hlotling taka anti tur len ngei chu han ba ni in anin hria tuna be pui thlak tura an mi thlan te hi Jesse unita athaber ber te han nia chumi sona mahruai tu te chu SFOD Delta Force te han nia anni hi 75 Ranger Regiment te chuan an hnuan lo dol don ani chuti line 160 Special Operation Aviation Regiment SOR anti te chuan helicopter mangin an lo vil vereng don boka chuin beina tan chuan helicopter pariat z mai chu an deploy bok kan soita kangin hemi operation a hian MH60 Black Hawks baka MH47 Chinook chu han manga anni hian sipai somsari borvel chu han phurtani an base atranga an kaltum na watleng tur hian minute somsari borvel chu han thlo angaya kan soitak angin an wakal na tur chu Turkey ramri Idlib province chu hani an kalkonga chuan en thla na ta na an mantrin drone tele thlo the na te po chu mahruai tu atan chuan an lo wakala anni hian an malama thil thleng thei tur te chu han lo en fi masane ti chuan kumsak ni le som pakua October ni som ni pasari zinglam dar khat le minute som bor vela chuan US helicopter te chu niam te an thloka an light te po chu an off ta vek mai ti chuan muang changin zoi muang rain an target area chu han panta heti al-Baghdadi in an pan lai metar zaing mozat bor vela an om lai hian an thlona chu fit somruk panga tanga fit zain kar bor vela sanga chau an thlo tira
an thlo niam em awangin radar po lom sela an man phailo hial mai the ani Turkish radar te po chuan an man arinom lowa chu thil chu an tumru reng po ne ti chuan an thlona chu han ti muang dewa trum turin signal chu han in petan ta chu ti mek lai chuan silai aron puak ta thruai maya khothlang lam le chimchak lama veng tu te om na hmun lama tang chuan Abu Bakar al-Baghdadi a veng tu pahnia tanga panga borvel chuan ani chu anon kap ta ni he ho hi SDS Hayat Tahrir al-Sham fighters te han nia a then chuan motor bua tang tein anon kapa train khat chuan an in bul hnaya in te tang te chuan anon kap boka an silai mu chuan helicopter te chu aron deng ta dot mai mase helicopter chuang te chuan infrared sensor mangin khoi train nge silai mu chu a local ti an hrengal thuya silai mu local na lam hoi chuan an silai an met puak zui ve ngal an mani support tura an ken helicopter te chuan chumi te chu avakap ta throi mai boka atir lama kan soita kan khan hellfire missile tim hang chuan an kap boka chubaka helicopter a minigun sanda machine gun lian that zet mang chuan an ni ho chun kap let zui ta ne Leilama AK-47 keng mi tlem te chu tiang manga han ka ta kha chuan rei an trang thei talova Noilam chu a himani ti an hriat ta kha chuan helicopter te po chu metar soma niama chuan an thlok thla a ti chuan sipai te chu helicopter atang chuan thlak thlain an tum thata zung maya an mi bei tur in na tanga metar zanga borvela chuan an ni ho chu han tum thata chak mai helicopter chung vir chuan lei chu a chem khuna samaya Vaivut chu haleng chum mai chu mai baka helicopter chu engine na chakthat em awangin leiringot lo deuh po noilama thil om a thlok thei chi zong chu a thlok ani deuh ber maya chu wang chuan sipai te tan po thil han mu a har sa em ani ma se chu tiang tur a chu an hriat lok sa awangin uluk taka training nei lok sa diaman nia Delta Force te chuan phili buai mi alovin melma te chu an hual tranta Team khat chuan bang chu han pan phea team dang le chuan pon lama an lo pui bom in chung alo om te chuan an in ka thom khan hriat awangin an lo trang na ve viawa sipai te chu han lo ka pop mai get veng tu pani te chuan na satakin an lo beileta ma se American sipai te chuan ol sam te in chung veng tu pani te chu han da tha theya ti chuan American sipai te chuan ol sam te in chung chulu thein minute thum ai relo in be na chu ha chuaka Relo te US chuan chulai mun chu an control thei ta poka Abu Bakar al-Baghdadi chu anupui le afa tenen chuan ina an lo om trap mai Abu Bakar al-Baghdadi chu amutui lai chu aron har lol maya abul vela in be na thoma wang chuan amang ang view mai thil thlen dan tur om ang po chu ha suang tu thiam ngal ni mai na langa abul haya chuan in be na ha so sang hle ti po a thiam ngal nge yang abung ro poimo ang chu a khom zui ngal thuaya anupui fanau te chu chuak tura in pe ngal thuai turin a hril tuar bok chuti line a in pon lama chuan American sipai tam tak chu han lo om to sia in tle a che vel chu han lo thunun vek to si Delta Force commander chuan loudspeaker mangin awa awa in chunga chuan meichia le naupang an omani ti hriain pona ron chuka ron in pe mai turin an thlema Voitum lai mai chu an va thlemani heti lai hian Kurdish mi tonglet tu pa chuan Arabic tongin Abu Bakar al-Baghdadi chu ti dan tur va hrila mechia le naupang te kha ron chu ro u ti nat in ni lowang ti in awaaw ti chuan mi som pakhat zet mai mecheng mo zat le naupang te takte te chuan in chu han ron chu sana in chu luna pui bera chuan ron chuakin US sipai te chuan an ni chu han lo hruai zui ngala chulai hmuna tanga metar zazet ahla chuan an da ta ne mase Abu Bakar al-Baghdadi ale naupang pahni te chu in chunga chuan an la tom thlat maya an mani mai baka an mani veng tu sipai rinom tak engemaw zat chu han la om ve bokani sipai te chuan aluna pui bera chuan bom an lo kampal an hlau thona wangin chulai hmunda chuan an lu du mai lova ti chuan an bang cha zet mai chu sipai te chuan bom mangin an ti chia luna kwa tur chu han manin an in siam chop ta ne ti chuan banga ong an siama chuan sipai te chu han lu ta bang an ti chiat vele a be tu te chu team nia chuan in thren rangin
an ni chuan an vai mai chuan room tin chu han dap tran ta kil tin mai chu uluk takin an cheka mu mai an nei tur ani lo bom chu ring taka pu wangin in chunga chuan a thang khok roya in le che vel chu ang hing dur reng mai ani Abu Bakar al-Baghdadi po chu ram saliam tur ang main a au tura a chung tele a veng tu te chu thua pe a ti chuan nau pang pahnih te takte te chu harualin in nuaya lever an siama chuan an hnuk lut ta ne heti mek lai hian sipai tena an hruai sipai ui fing tak mai chu aron bau tura an thoma tang po chuan US sipai te chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu an hnai hle ti hriat mai chunglama tangin an che dan zong chu drone chuan alo record veka nuailama chuan thil thlen dan diglo tak a omani ti po an ron hrenghal tuai mai chunglama tangin aim be lai chu drone manga vil reng an nia drone mang chuan leilama chuan thil diglo omani ti an hre thuaya khua chu thim viau ma sela drone mang chuan nuailama che te chu an tak salum na wangin mu thei vek an nia mihring chevel chu drone chuan uluk takin alo la renga in nuailama mihring pathum lut thlatur po chu drone chuan alo mu vek ani an zia chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu omani tin hria ti chuan tlan chhiat a tumani ti hria in sipai te chu harin hril kual ngal tuai thuai mai Delta Force te chuan in chunglam chu ron chu san chulam chu han pan zui ngala marlam atang chuan chimlam chu han pan ta zung mai ni drone tele sipai wifing te po chuan chulam chu han pan zuya mase an vaman man main al-Baghdadi chuan leit nuai chu hapan man tatlat mai in nuai lu na tur te chu alo khar vek boxia chuin nuai levera lu na tur chuan konni aoma khothlang lama le chim lama chuan lu na turan siamani he in be lai hian helpol mi le sa tam tak chuan switch side version ti mai bom mani in ti lum na ta na aha ka hak chi chu an lo hafur maya mase an ti pu main US sipai te chuan chung bom te chu an sut theiani pindan sang chu dapin chung pindana te chuan ral thuam enge mozat ba ka dokumente poisa te halo om nuaya chulai mun chu Abu Bakar al-Baghdadi chuan biru nan mai alo manglova ISIS te chuan command center atan huneng mo chen chu hano mangto ti hriat mai ti chuan American sipai te chuan lever chu han mu chu ta ka chuan EOD robot anti mai te chu han deploy ta chung robot tele sipai wifing te lua chuan camera vo vekania chu ba ka taksalum na mga mi om na hriat theina te po chu han vu vekani he robot tele sipai wifing ina until tumber tur chu bom kam malo om palpo wa chui chuania sipai te chuan an nun na thapa al-Baghdadi om na valu chu kher chu hangai don lawani le nuailama an lever chu halo chep ema bokwak bakin akal thei lawani achunga chuan bo ruak atlem ema chu baka pok thei thil rim manam rum mai bok Baghdadi chuan a rualin naupang pahnih chu a hruai bok sia ti chuan Abu Bakar al-Baghdadi chuan naupang tenen chuan chhuana tur chu an zong ta mase chhuana turata na an lever reng a chuan sipai an lo om zel mai bok si in chunglama chuan US Special Force te chuan an en thla na robot te po chu aron tir chun zom zel bok sia chu lever chep taka chuan Abu Bakar al-Baghdadi te chu aron nai zelani chu lever te takte a chuan thom chu hari ring ema mihring thori hroi te naupang trap thom te chu ari thang khok roya sipai te chuan chung thom chu an hrevek theiani chu mai baka Abu Bakar al-Baghdadi aw vak thom po chu han hre theia ani chuan sipai te chu an mani ron nai chil tolo turin alo vauna samai mase lever chu na tura chuan sipai te han lo om zel sia wangle lever chu akua top tak sia wang chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu thingzik bula zong dan ang main tran ngai na om lovin om ta tlan chuangai na om lo ani ti Baghdadi po chuan a hreveta amma chuan lecha zet mai chu haoma saphu ani lo chu hain chir vengot mai theiani anung lama chuan robot baka US sipai wifing te chu han ron lor tuam mai boxia amang ang lutuk chuan naupang pahnih te chu a pot loka a tho hroya chuta a korha ka puak thei thil chu ha ti puak zuita chu puak thei thil chu TNT ke sari tang ke sombor velani boka
apuak na tak zetani lever chu a chim ta rum maya lele vut noi chu haleng chum mai chulai muna chuan Baghdadi le naupang pahnih chu an thi zui nga la an ruang po chu a chenne view mai ni vanei thla takin sipai ho robot le an uisa thiam konan te chu an him hlau maya ti chuan in beina po chu a top zui ngal Delta Force te chuan in beina chu han ti topa rescue team te chu an cha lut ta ne bompuna hmuna chuan SSC team te chu an tir lut zuya an ni chuan chulai mun chu uluk takin nanen fia Baghdadi a ruang po chu uluk takin an zir chianga kan soita kangin kem baka khan Baghdadi chu halo tang toa chudrang chuan a DNA sample chu han lo nei to ne ti chuan chulai hmuna DNA chu an han check le hala a hmuna chuan chu mi thi chu Abu Bakar al-Baghdadi ani ngei ti SSC team chuan an fin fi azui ta ne US sipai chuan chulai hmun chu uluk takin an han fang le thuaka an han fang thuak han ti taka chuan an uluk lo mel riau maya thorolin an fang kan ti donem niang thuak kan han ti khan an uluk ve thawania chulai hmun atang chuan electronic device som pahnih zet mai han hmu chuaka laptop te hard drive te baka phone te po chu haum ve boka tin chu baka document poimo tak tam tham zet mai le map te USB drive te po chu an hmu chuaka chung thila tang chuan ISIS ho in biak dan te an man dan te po chu an hre chuak theita zelani nakina la do patan tin puitling pahnih chu rin hel thil thu an hruai bela Zinglam dan ni le minute som nga bor vela chuan Delta Force te le Ranger unit te chuan chulai hmun chu uluk takin an dapta anti-fel thokhat to chulai hmun chu an chua san tran ta ne Zinglam dar thum le minute som bor vela chuan Syrian airspace chu an tho chua san thea ti chuan hlotling takin US sipai te chuan an trum hun tur chu himdam takin an trum thei ta ne chutianga an mission te fel fight taka an zo tak nuwa chuan Pentagon chuan an mun ma te chu bom cheturin thlo theina hatira an ni hian an sul nu zong chu an vati chevek dona ne minute railo te nuwa chuan MQ-9 Reaper drone te chu tir chu an nia chung drone te chuan AGM-114 Hellfire missile palia tranga paruk zet mai chu vatho chuakin an hun ma zong chu han va bom dar taveka US pai ho sul nu chu chui ngai na haum talawani chutianga an va bom kher chan chu fin fiana te ti chiat an tum wang chu ani pakhata chu ero ngot zong alani talo cheu mai American te chuan Muslim ho khosa zia chu han hria Abu Bakar al-Baghdadi a omna hun chu Muslim ho chuan za takin an chei bolanga Muslim ho thin lung ti thar thei turin an siam palang ti an hlawa chuwang chuan a building chu han bom chevek ani ti chuan hlotling takin operation Kaila Muller chu han zo felta kumsang ni le som paku October ni som ni pasari Zinglam darli le achan vea chuan President Donald Trump po chuan Secretary of Defense Mark Esper hena trangin thilthen dan chu alo hreveta report po adong zui White House a chuan General Poimo tak tenen chuan thu khomin thilthen dan chu han soi zuya Pentagon point 100% in an mitha chu Abu Bakar al-Baghdadi ani ngei ti an fin fiele tabok ti chuan Washington huna Zinglam dar kuwa Syria huna tlailam dar lia chuan fin fiana mumal tak an nei te den chenin White House chuan official takin ni puishia thei turin Abu Bakar al-Baghdadi an tha thu chu chanchin bumi te ma chuan an puang chuk ta hem huna hian President Trump po chuan thilthen dan chu haron soi fiani media mi te ma soi dan chuan Abu Bakar al-Baghdadi chu athi toa ui ang mai na thia doi zep takina thia ni hati kher chutia Abu Bakar al-Baghdadi athi taka chuan Muslim hoina Islamic State rorel na nei antum po chu atop zui ta ngala kilometer sang riat zariat bor vela mi pui makta duai riat bor velin hun shom tak anton chu top zui ta ne ole tuntrumata chun khati zong kha nile phot mai sela pathian remati chuan video dang nen in mule thoi kan tum do nia